man la hian mi panau pang pakhat je ka chu a oma thingtlang kho pakhata an in te takte a chuan anu nen chuan an chenga an kho sak har sa in je thei hle ma se je ka chuan na tho a pe lovin a that che ema poisa thok chuak tur po in eng thil ma ti pe anei lovani an nu fa a an sum mu ve na ber chu an bong pui chu anim aya ma se chu po chu a upat to ema wangin nu te sor tur po anei to me ulova chu wangin je ka nu chuan sal mai tha in a sheta a aman chuan hun engemati chung chu an nu fa chuan an kho sak thei a be se ani ti chuan je ka hne na chuan an bong shala du thu chu shilin azil pa boka jek enga tinge min pui ve hi itum mi alo le nilengin eng ma thok lovin ite kwal vel mai maya hetiang tur hi chu ani lovani kan ei mu ve na ber kan bong pui la hi atar to si anu te sor chwa tur po a om to manglavani chu wangin bazara wa kaila shalna tur wa zongang che ati a chu thil thi chu che ka chuan pe lo hle ma se anu ina shilang chuan an bong pui chu akaya bazar lampanin akal pui ta ani kongchan ve ve la thlen chuan putar pakhata to ka putar chuan abong kai chu lei alo ti la chibai le boya bong kha kuya kalpui ngi tuma ti in alo chota je ka chuan bazar kalpui tum thu chu alo shila putar chuan o animo awan ni thlak hle mai tuna hian bong lei tur kalo zong me kalom bazar ai kalpui kher angai hleinem min leitir mai ta che athi a je ka chuan iti tak tak ami kapu ani chuan engza tin nge min le sakang ati a putar chuan mama poisa chu kanei tam vak lawa ma se ibong chu heng magic bin chi hian thleng ka phalani heng bin chi te hi bin pa ngai ang an ni velawa zanina hian tu tala naktu ka chuan van chen deuh tho in alo thang ngal do na ni ati a putarin a chan na chu je ka chuan makati hle a ma se thil ni theini in a shelawa ma se engtin ngei chu soi chu karin theyang ti in putar chu azota putar chuan ole ani chuan heti hian kan ti don nia heng bin chi te hi in a honin tu ngala naktu ka alo thang lian lawani chuan heta hian min muturin hi ilo kal le don nia ati a putarina rot anga ti chu je ka chuan alo rem ti a chan chu putarina soi anga bin chu a thang lian lawani chuan abong chu alakir le theidona arin wangani chu ba ka mithat chetak ani angin bazar thlenga bong kai chu a peilo ema chu wangin bazar thlen ngai lawa putar ne na shalmai chu thil thataka angai reng bokani ti chuan je ka chu magic bin chi nen chuan a hota a an bong ni chun liao chu bin chi nen mai maya a thlenga wang chuan anu chu alo thin jim hle a je ka chu alo haw ngal bora je ka chuan bin pa ngai ani lo thu soin putarina soidan chu anu chu a shilveta a athu choi chu anu chuan alo oi lo na samaya engthil nge moi ngai to le chek he khovela hian chutiang magic bin chu a om ngai reng hleinem I thachia in engma tho chua po inei lawa tuna phei chuan a thlonin kan bong ni chun chu mi hne na ipetama yanimo engtin nge kan nu fa hian kan khosak ve ta kang athi a thin rim ema wangin je ka bin chicken chu alak saka tuk vera tang chuan a pai chuak ta dai mayani ma si atu ka chuan thil mak tak mai chu alo thlenga chung bin te chu magic bin an lo ni tak alo ni a je ka nu ina pai chua tak bin chi chu zan khatle ka chuan bin lian ema lo thang lian ngalin van chen deuh tho in azam chhota ani jing alo ni chuan je ka chu tuk vera chuan handak chuaka bin kung lian mai a mu chuan makati ema an ina tang chuan a tlan chuak wata bin kung bula chuan dingin a han thlir chawa thil om jia chu hria chian chak ema wangin bin kunga chuan alon ta ngala a phur ema second khatte po a chol phalawa a topa chuan a ler chu a thleng chhota a ma zona chhumkara chuan kul ro puile magdang lam tak chu alo om reng maya vanram ni mai omin alangani alon na bin kung chu asan ema wangle a mani tang to a
thil engma alei lawa wangin jeka chu a chaw tu em a kula chuan kalin kongka chu a han ki ka chople chilin alawin hong ngala a chunga chuan a pen luta a chu kul chung ro pui zia a hmu chuan jeka chuan makati hle a chu ba ka thil engkim chu alian em vek maya chung te chuan makti na ati zwalin mu nom ati em a kalpa chuan a thlir kwal zela pindan pakhata tang chuan adanga alut le a ti chuan pindan dang apan le lai tak chuan a chunga tang chuan thum engemaw a hria a makati hle a kongka chu dimte in a han honga a thil hmu chuan ati hlavin a phuna sa hle ani chu pindan chu chauka alo ni a chuda chuan milian chi in chemte alo ta thiam lai chu jeka chuan a hmu a alen em awang chuan makati in arap em a milian pa hnunga chuan thirbom chhunga mi pakhat chu alo tang mek boka alunga hmel hle a chap kar maya milian chuan chu pa chu ala chuaka a hlau em awangin a awring zual sawa chu thil chuan jeka chu ati hlau tak setani ti chuan jeka chuan kongka chu dimte in a khar ngal fata pindan danga atlan cheta a chu pindana chuan dokan chunga arpui lo bok chu awa hmu a hlauna po ala re fel ma chuan a hlauna ti zual turin chuat chu a in so nging talui lui maya chu pindana chuan milian chu alo kal vele alo ni a jeka chuan a hlau em a milian pa in a hmu ma chuan meitwa na hmuna chuan tlan ngalin a biruta ani milian pa chu dokan bula chuan a dinga a hnar chu alen vut maya amak hle mai enga tinge heta hian mishing rim ka hriat hlat mai le kong khar zong ka kal vekin ka hre chi a ati a angai thatlo em awang chuan a han zong kwal vela ma se eng thil ma hmu anei talawa a hmania a thil ei rim la chambang mai ani aring ta dewa ma se a han hoi kwal le thuaka ti chuan arpui lam chu hoin ti hian a soita a ka arpui du tak heta hian thula chuan artui min han tui sakta che ati a akal ta ngala miliana kalson vele chuan atomna tang chuan je ka chu akal chuaka dokana chuan alon chhota a chung a han thlen chuan arpuin rang ka chak artui atui lai chu a han hmuta ani chu chuan je ka chu a thongin mak ati hle a mak hle mai he arpui hi ka ne ni chuan na eng ma thoklo po in mi hausa tak kan reng to do na ni hi ati a arpui chula in man mo takin kola tang chuan atlan chuaka magic bin kung omna chuan akal ngala magic bin kunga tanga achuknu chuan an ina a ho a arpui chu film khur takin apin dana athukurta ani ti chuan akal chuak ta ngala ina a ho le chuan arpui chu en turin apin dan lam chu apan ngala ma se arpui chu alo om to mi alo maya chu chuan che ka chu a thongin a shil hai em a apin dana tang chuan tlan chuakin anu ne na kala kanu kapin dana arpui kha ilo humya lem ti in anu chu azota anu chuan ilo hota mo chek arpui man ti engwangin nge min shillo ka chuma e mai thei turin dokana kada diam to e ati tamaya thilum dan chu hetiang hi alo ni a je kapin dan bula anu awakal chuan arpui thom chu a hria a ei tur an nei lo lai tak alo ni kher bok nen amana achum tamaya ni anu in arpui alo tal tamai chu je ka chuan poi ati em a o avan poi tak arpui satlian ni lawachin kanu rangka chak artui atui theyalum engwangin nge ilo chum mai le ati a anu chuan ngai na hriat lo hmel hle a eng chungchang nge moi soi hi le eng thil nge thlenga ti in je ka chu azota je ka chuan magic bin kunga changa alon chhaudan te kul ro pui le magdang lam tak a hmu dan le achunga arpui rangka chak tui thei a hmu dan chanchin chu anu ne na chuan a soita ani je ka thu soi chu anu chuan ngun takin alo ngai thlak saka je ka ne na chuan heti hian a soita a je mi thila ru kala khi thil tha ani ngai lawa iti ata na ka du mi alo thilani no pang tha in anti turani lo reng ani ati a je ka chuan o kashia ekanu alo ti fata anu thu oi tur chuan a intiama
ma se ajil ru tak tak ni lovin anu hau pumpil nan asoi ve mai zoka ajil ru tak taka chuan kul chunga ro hlu tak tak le rang ka chak clear chu angai tu achar chara kajila van jam em o kanu nen hian kan re thein poisa la kan nei le to bok si lawa thil enge mokati angai ani magic bin kunga hian lon le in kul ro pui takami rang ka chak te kha ka han lamai do na mi o chuan ka kal non to mia lawanga kanu pon a she kher nang ti in angai tu a ti chuan kul chunga rang ka chak la turin magic bin kunga lon chu atum le ta a anu shat lo hlan chuan alon chho le ta ani hemi tum hi chuan atan thil har sa engma a om to lawa ahma a alokal to wang khan thil engkim chu a shebel to hle a chu wangin pindan zung zunga chuan ol samte in akal kwal zung zung thei to a kul chunga rang ka chakle thil hlu le moy mo piang chu alata zel mayani ama ero chu pindan pakhat akal tlang don lai chuan milianin chingchang me chelem omna abelai chu awa mo a titele rimoi min hantum sakta che ti in milian chuan thu achama chu vele chuan chople chilin chingchang chu in perin milem nula chu moi takin azai ta hlar hlar mayani chingchang azai ji moi tak chuan je ka chu a hne mai ba ka rang ka chaka siamani ti asia da wangin nei thei dan tur alo ngai tu le ngala milian pa in a hmulo na tur chuan abiru te phota milian pa akal son vele chuan pindana chuan alu du ve ngala ma se abe se lo lutukin chingchang a han khoi vele chuan chingchang a milem chu a au chuak ta a ho tu pa mi tu emolo lu ju an ome min ju katumani ati a au thoma sha chuan milian chu alo kir le ngala je ka chu aman ta chat maya heta hian ilo omani mo sajutereu te nangma hi ni mo ka ar pui lo rutu chu kathin urshi khlak nan isa hi ka eido nani atita chur maya je ka chu pindan pakhata shuain thirbom chunga akhunga azanri atan mana atumani achunga thil thleng chuan je ka chu achhongin a hlau ema milian pa chu a au chul maya min ngai dam sham ro kapu I ar pui ka ru kha thil ar thlak tak kalo ti ni ijil runa thoi dam nan chuan thil engpo isoya piang katim ayang kati pal tak setani ti in achap zoi soya milian chuan kajil runa thoi dam te itum velamo teulo mai idam chungin thokpo nila chu thil chu iti thei ngai chuang lawang ka zanria turini hi engma zoi buai angai to lo ti pa in je ka chu anui so vela je kana angen chiam chungpo in angai poimo du lawa je ka chu achua santa dai mayani ama chawa thirbom chunga thuran chung chuan je ka chu ai ngai thua ta ro maya ama chu ain demin ain hoto ema atha chiar lutuk wangle adu am wangte atani mi alo thil lak mai a she lo wangte chuan a in chhir to ema ka thiam lo vekani ka du am le lutuka tuna hian ka thil ti man chu ka muta ni hi ati a chap le ta a chumilai tak chuan thok le khata thil eng moshia chua anei ta thut maya milian chu afim khurlo ema wangin puitling tan ina je ka chu atan tir alo ni a chu thil chu je ka chuan a hri chuak ve chia bokani ti chuan thir le thir inkar onga tang chuan ol samte in je ka chu a chuak thei ta a ama ero chu milian pa chu alo in veng lok ve dia ama kong khar pon lama chuan chingchang chu alo da sa a kong khar atanga je ka akal chu avele chuan milem chuan apu chu a auta a ho tu pa juk ru akal chuak me kania ati a chu shat vele chuan je ka chu achak thei ang berin atlan chengala an ina ho theina turin magic bin kung omna chu azong thuaya milian chuan alo zuya ding ro no pangchim kaman che ni vai chuan ichak lo na sadona ni ati a je ka chuan a hlau zual tela atlan chedor maya atopa chuan bin kung ler chu awa hmua atlan chakle zual theina turin kul chunga changa a ruk thil chi sang omna aip te chu akal sana ama chuan bin kunga chuan ato thlapur pur maya lei a thlen thlak vele chuan sheipui ala a thei to pana in
bin kung chu asa ta chor chor maya a on ta ruai ruaya milian pa chu a au ruai ruaya tu ma shia lo na hmuna a thlok bo ta a chumi nu chuan jia ka chuan a hmule to ngai lawani thil hlawm tam tak apal tlang nu le ama nun na ngei po lo lek leka a om nu chuan thatchiat na le duam na chuan eng thil thama a thlen lawani ti jia ka chuan a hre chiang ta hle a zirlai thatak azir chuaka hausa tak le nun ha dam taka tur chuan nasa taka na thole ril rudik apoi moni ti a hre to bokani chutarang chuan jia ka chuan anin bula huan siamin taimat takin ama ngei chuan a enkol ve ta a inchung na tin renga chuan anu chu apui zel boka hun enge bochen nuwa chuan an khot sakpo anuamin an lo ho save chanta a an nu fa chuan hlim takin an dam chung hun chu an hmang ve theita ani